Ralte United kan chak dawn em ka hre lo le BJS lampang te sawi ve tawh ila BJS hi March thla hian a awm hmel a chu chu kan in buatsaih ve mek a ni a chumi bi chumi tournament awm dawn avanga in buatsaih kan ni lo a eng tournament hmachhawn dawn eng eng tournament pawh hmachhawn dawn ila eng tournament hmachhawn tura in buatsaihna hi kal reng kan ni chumi tournament chu awm dawn a chumi vang chu ka in buatsaih kat ka ti ve ngai lo kei chuanin awmzia chu eng tournament pawh hmachhawn dawn a kan in peih sa reng a ni maw in naktuk zan lam atangin kan dam anga Pathian khawiin azara tournament Te nau deuh lek te ka rawn khel chho a vai bik vai Mizo kan khel tawh mang dawn dawn a zainin hi zainin hi a last na ni ka ring a Mizo scrims leh eng emaw vel hi chu kan khel tawh rih lutuk lo ang Mizo Mizo scrims leh tih te chu kan in ti mai ang thin hi phu dup dup lo sawi thiam lo Mizo scrims leh vai vai match vai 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 leh Mizo chu Mizo scrims ka va hmuh hniam na lampang ni lo se i Mizo Mizo scrims ka va hmuh hniam na lampang ni lo se hei thin hi a phu dup dup phat lo thin ti mai ten thiam sia an skill si na pha sia ti mai ang chapo na lampang ni lo se ka team mai te an thiam sia an tha sia an theihna leh an thiam na kha i hei aia level next level kha a ngaiin ka hria chuvangin tlem a lobby har deuh lek leh zual Mizo team Mizo lobby ringawt ni lo maw scrims ni lo deuh lek an khelh hi i a ngaiin ka hria chuvangin a tu zan atang chuanin Mizo lo deuh hlek te pawh kan khel anga vai vai tlem a lobby har deuh hlek te pawh chuvang chuanin zanin zanina tan bik chuanin kan englo dawn a ni.